Like and subscribe! Hi bolo. Hi. Chutah Luxan Futsal Arena kan thleng chiah a. Hello guys, Zorin Family Vlogs ah kan lo welcome leh vek chu a hei vawiinah Hyderabad Mizo Footballers ho Footballers Association in futsal kan khel dawn a hei kan hnung ami te pahnih hi Hyderabad Mizo striker tha ber ber te an nia tunah hian futsal arena kan pan mek a metro in kan kal dawn nia hei metro station kan cross phei dawn nia. A ding teh mai a Gawrh gawrh la kal su la kal su Hyderabad hi chu kawng cross hi a den lutuk a tihian kan phar ding suau suau mai ni hengah hi chuan Mizoram leh Aizawl ang te ni lo a inken nachang te hi an hre ve thin si lo a aw vawiina kan futsal khelna tur hi ahh Hyderabad a mall lar em em Forum mall bul chiah ah chuan a nia ahh heng laiah hian Mizoram ang deuh tho hian futsal arena hi tam deuh a awm ve nual a a buk man hi thenah hian sangkhat te nia thenah sangkhat zariat te ni ve thung a Mizoram ah khi chuan sangkhat zanga vel hian an chhut rual vek a amaherawhchu hetah chuan a location te a veng a veng a zir te hian a to ve thin a tuna kan kalna tur hi a turf a zau deuh hlek a a man pawh a tlawm a hei Hyderabad hi chu inkhel te thil huaihawt te hi a nawm em em a chhan chu Mizo hi kan tam lutuk lo a khawpui dang angin kan tam lo a chuvang chuan thil tih khawm te hi awlsam a hei tuna ka bula kal mek lai pawh hi J_N_T_U an tih helai a technical institution lar em em mai mi nia an ni naute ho nen hian kan khel ho dawn nia vawiinah pawh ahh Hyderabad a lo awm thin zirlai te ho hian fel em em a inkhel ngai miah lo te pawh inkhel tur an tih chuan u ten inkhel tur hian an rawn kal ve hna hna mai zel ni hei hi nia Hyderabad ah hian thil tih te hi nuam em em a Hyderabad Mizo te hi ahh an mahni hrim hrim hi an puitling in an fel bawk a tunah ti hian kan metro chuanna turah kan kal dawn mek a metro station kan lut dawn mek a ti hian kan khelhna hmun tur veng thleng kukat pali ah kan kal ang a chuanin chuta tang chuan umm chuta tang chuan auto in kan la kal leh dawn a ni. Aw metro train kan chhuk chiah a hei kan inkhelhna tur panin auto in kan chuang a tlem in a tlai deuh hlek tawh avangin sharing auto in kan kal lo a kan hire tawp a. Bro hi bolo Hi bolo Hi Kya kya bolna Hi bolo hi bolo Hi Hian kan inkhelhna tur kan thleng tawh a mall rooftop ah kan inkhel dawn a N_S_L Centrium mall a nia hei hi lift ah kan chho mai dawn a ni awm lo helai chu te lutuk in orbit Ai in orbit awm lo helamah in tumpui tur te an lo ding This is Malsawmkima of Genpact Hey U Denisa Hyderabad striker turu Doctor George a hei aw PhD ti tur hian tling thar a hmel te kha lo hmuh lo ti lang lo lo sa Face reveal Aw hei kan khelna tur chutah Luxan Futsal Arena kan thleng chiah a tihian hei chulai saw kan khelna tur nia vai thiam lo deuh deuhin an la khel a heta hi kan englo hei heti lai hi mall rooftop a ni a. Lam atangin zirlai ho an lo la kal dawn a. Hei Hyderabad a chawn lian ber nih hi. Hei phone thar ni. Hyderabad a chawn lian ber in phone thar a nei a hei Redmi 11. Redmi ni lo. Nge. Mi 11. Aw Mi 11 a nih chu. 25. An rawn thleng belh ta sap sap mai JNTU kids ho. Tian lo ti zel ru. Tian lo ti zel ru. JNTU ho aw hei pro a ani hi Rinchhan a Hyderabad a badminton khel thiam em em ut chhuak lutuk mai. Hei hi Zira. Yes. Mizoram BTS version. Hei hi hruai zel a ni hi tiraw. Hei. Sar chawi a pawh kal thei. Vawiina local ho hi ti hian a then hi hnathawk te an nia a then hi zirlai te an nia aw zirlai te kan nia. Chulai a tam zawk ho saw helai lawkah hian kan inkhelhna bul lawkah hian ahh engineering institution J_N_T_U Hyderabad a lar em em Jawaharlal Nehru Technical University a awm a chuta zirlai te chu an ni hlawm a a then hi second year te an nia a then hi fourth year te an ni hlawm a heng ho nen hian kan inkhelh dawn hlawm a ni sawma fit em. Go! Hey! Ai. Nice! À, ngon em. Thế làm bộ. Hay u phir anh hay mấy đây. Tunah chef ah lo pet ang eh goal lo che aw hei hi chawn tha chat leh awm daih a inkhel apiangin chawn tha chat a hei tunah pawh a khelh chhunzawm thei tawh lo a nih hi hei M_V_P Ui.